Shalom le kulam. Hun kha leh chen kha kan inhmu hlawm tawh lova, Zoom lamah hun awl te kan nei tlang hlawm lo a, tin mi thiam zawk te leh mi thenkhatin siur te an ti tho a, keini lam kan buai deuh bawk avangin siurna hun te kan nei ve hlei thei lova. Chuanin zaninah hei Puichh ka ka te zarah Mizoram lampang siur kan han nei dawn chu a nia i hriat a tlem a, sawi tur pawh a tam lo em em a, amaherawh chu ngaithlatute helai Israel ram chhunga tanga lo ngaithla te kan awm a nih pawhin a pawi lova, amaherawh chu Mizoram tuna ka rawn sawi tur Ang ang te hi Mizoram tan eng emaw chenah chuanin tinzawn a nih avangin helai Israel atan chuanin hriat tur atana pawimawh em em lo emaw i thlarau chawm tui hnang thei tur ang chi vel kha kan lo beisei chuanin kha lam pang tur erawh kha chu kan hriatna leh sawi thiamna pawn a phak dawn lo a kha kha kan lo hriat hmasak atan ni sela. Tichuanin tun tuma ka rawn sawi tur hi Ka inngaihtuahna a sa ang reng a, i Parashat Kedoshim i kha thlir letna nei ta mai la tih kha ni se la, chuta tang chuanin Mizoram ramin i enge i inhriat loh te emaw community ah thalaiah a bik takin Aizawl hi rilru hian a thlir lo thei lo va, Aizawl lamah Judaism ah rawn lut i te kan awm ve leh zel a. Chungte tana hriat tur pawimawh te leh community a lo awm hlun tawh te pawh ni sela kan hriatna tuai thar lehna tur atana eng nge pawimawh tih te kha inbiak te ni sela nakinah chuanin tichuan chung atang chuanin thu kan sawi tur te thupui thlan bik felfai tak tak te kan la nei chho thei tur a ngai ila Pathian zarah siur hi chu regular in kan kal chho thei tur a ngai ila. Chuanin sawi tawh angin i Parashat Kedoshim kan Israel-ah chuanin Parasha Parashat Kedoshim hi kan hnung Shabbat liam tak khan kan chhiar a, Mizoramah erawh chuanin tuna Parasha lo la awm tur a ni tho a, chuvang chuan keini lam atana thlir letna i Mizoram lam pang tan erawh chuanin I tunkar parasa kha a la ni miau mai a, chuvang chuanin kan thusawi tura hi a inhmeh tho tura a ngai ila. Tichuanin Mizo tana kha kan hmuh ang khanin Leviticus bung 19 chang khat atanga kan chhiar chuanin Tin Lalpa chuan Mosia a bia a, Israel fate mipui ho zawng zawng chu bia la, an hnenah, In thianghlim tur a ni, kei Lalpa in Pathian hi ka thianghlim si a, tih a nia. Kha kha parasha inhawnna atana sawi a nia. Kan chhiar thlak zel chuan mitinin in nu leh in pa in ṭih tur a ni tih te, tin ka Sabbath ni te in serh tur a ni tih te, chumi zawhah kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni tih khanin a rawn khar leh chat zel a. Tichuan a rawn chhunzawm leh zel a, milem lamah te thle suh ula, milem chhun Pathian te siam hek su tiin dan leh dun hrang hrang kan parasa hianin tih loh tur te a rawn sawi chho feuh mai a, chung chu sawi chho dawn ta ila tlem azawng. I Kedoshim tih chuan thianghlimna chungchang sawina kha a ni mai, Kadosh kan tih te i thenkhatin a kan hriat turah Kedoshim tih chungchangah Amida kan tawngtai laia Kedusha kan tih te pawh thianghlimna chungchang sawina vek a nia, chuanin Kadish kan han tih te pawh kha thianghlim lampang sawina tawngkam vek a ni a. Tichuanin sawi tuangin Lalpa kan Pathian Israel te Pathian chuanin inthianghlim tur a ni min ti a. He khawvel mitinin thianghlim tur a nih chungchang te kan hre em em a, mi tam tak thianghlimna lama kalna em em thianghlimna han tih lamah he khawvel tisa thilah thianghlimna mi tam takin kan ngai an ngai pawimawh a. Doctor te, nurse te a ni emaw mi khawsak changkang tak tak te pawhin thianghlimna i an ngaina vek a, amaherawh chu i chung chung mitena thianghlimna an an thlir dan leh Judaism ina thianghlimna kan thlir dana leh kan kalpui dan tura hi i a inang lo va. Engtianga inang lo. Chiah maw kan tih chuanin i sawi tuangin mi thenkhat ten chhe tak tak, che tui hnai tak tak an awm a, chungte chuan he khawvel tisa thilin thianghlimna kawng an zawh a, a lawmawm a, a tha a, chu chu Israel fate, Judain sakhaw vuantute pawn kan tih tur a ni reng a ni. Amaherawh chu chu mi bak chu tih tur kan nei a, keini Israel fate Lalpa Pathianina a hnam a fate atana a lak tawhte chuanin thianghlimna kawng kan zawh dawn chuan Lalpa Pathian thupek leh Lalpa Pathianin thianghlim tura min tih dan hi eng nge ni kan ngaihtuah ngai ta a ni. Han ngaihtuah mai chuanin Judaism-a hei leh chen lo awm tawh te chuanin kan hrethiam ang a, enge thianghlimna nia khawvel thianghlimna han tih mai leh he thlarau thila thianghlimna Lalpa Pathian thupek dan leh dun hmanga thianghlimna kawng hi a bik liau liau a ni mai a, kan hriat awlsam ber turah chuanin Chhang ei dawn te pawn kut kan sil a, kut a fai vur reng a, mahse kan kut kan sil a ngai a ni. Chu chu i he Torah ina Lalpa Pathian ina thianghlimna kawng thu min pekna kawnga thlarau thila thianghlimna kawng kha a ni tiin kan thaw kut kan sil te chung zawng zawng te pawh chu i thianghlimna kawng a lo ni ta. Tichuanin i sawi tuangin a dan leh thupek hmanga thianghlimna han tihah khan kan parasa chuanin sawi chho ta zel ta ila. He thianghlimna a rawn sawi tun parasa ah hianin i hetah parasa kal chho mek zel te kan thlir chhoh zel chuanin thupek hrang hrang a rawn kal chho va, i bengawng an chhe loh loh chungchang te, i Sabbath serh chungchang te, ruk ruk chungchang te, i phuba lak loh tur chungchang te, i unauin i i rilruin i unau i haw tur a ni lo tih zawng zawng te i sawisel pawh a ni lo va. Chu chu chung zawng zawng a rawn sawi hma chuan Lalpa Pathianin kan parasha tawnna khan inthianghlim tur a ni a rawn ti mauh mai a. Chuti ni chuanin a hnua rawn sawi thlak leh zawng zawngah pawh khan khang thil a rawn sawi chhunzawmah pawh khanin thianghlimna kha kan vawn a, kan zir a, kan tih a, kan hlen a ngai ni tih kha thil chiang a lo ni ta a. I dawt lehah chuanin nu leh pa tih chungchang i parasa hawnna dawt chiah khanin i Thianghlim tur a ni tih ah khanin i nu leh i pa i thih tur a ni, i chawimawi tur a ni, i hlau tur a ni tih pawn a sawi thei ang a. Chu chu engtiangin maw Muslim te, Hindu te, Mizo ina kan lo sawi thin hnam kulmuk kan tih hrang hrang te, nu leh pa te leh u te zah te an pen a thin em em a. Chungte pawh chu Judaism nena thil inhmeh ve tak tak te pawh a lo awm mai thei a. Amaherawh chu chung zawng zawng te ai pawha chung chhuang leh chung nung zawk chuanin nu leh pa te ṭih a chawimawina kawngah hi thil hlu leh zir tham tak a ni a, dam chhunga hlen ngai a lawmman dam reina a ni bawk si a. Chuvang chuanin mi intheih ta tawpin he thupeka hi ka zawm turin chan kan lak a lo ngai ta a. Nu leh pa chu engtiangin maw kan sawi maw em kan tih chuanin an hming a koh loh te, an thutna lo thut loh han tih te, An lo luh a, khawimaw thiante inah kan leng emaw, inah kan awm lai pawh ni se an lo luh a lo dik te. He biakin chhungah a ni maw, khawi kipah pawh ni se la, nu leh pa te amaw an rawn luh chuanin kan awmna hmunah khan i lo din zel te i kan hre nual ang a, khami chungchang kha chu lut thuk lo mai la. Tichuanin nu leh pa te chu kan tih chuan an thupek pawh kan zawm ang a, an thusawi pawh kan awi ang a, Thu min pek chiah lo, an duh leh duh loh zawng, an rilru nat zawng leh an ngaihmawh zawng, an lawm loh zawng te pawh chhut chungin nu leh pa te rilru suk thek te pawh kha kan zir tur a ni a. Mahse chutah pawh chuanin thianghlimna chu engtiang engin nge chulai chuan kan lak kai ang kan tih leh chuan nu leh pa te, kan nu leh pa tam tak ten he Judaism sakhua min hruai lut a, min awmpui a, sakhaw dikah min hruai lut a, a lawmawm em em a. Chutih rual chuanin thalai tam tak te Judaism sakhaw Dan leh dun chungchang zira hrethiam rual, hre chak rual, rilru chak rual, taksa that vang lai i keini ho hianin nu leh pa te kha kan zirtir let eng emaw chenah chuan a lo ngai tawh a. Chung hunah chuan nu leh pa te he khawvel an dam chhung hunah hun tam zawk, an dam chhung huna i an kum bih chhiar tam zawk tur awm ang pawh ni tawng chu. Chuang hun hmang tan chuanin he Zain sakhua hianin dan leh dun te, Zawma zira han tih ve tlauh tlauh te pawh thil harsa a ni ang. Amaherawh chu chungah pawh chuanin theihpa tawp kan chu a nu leh pa te chawimawi, nu leh pa te zawk kha engti nge ka hrilh ang, ka nu ka pa chutiang khatiang chuanin I tih tur a nia sin, chutiang khatiang chuanin kan zir dan chu a nia, han tih a zai dawh taka hrilh kha kan tih tur a nia. Chutiang ang ni lo a, in mawl e mai, chutiang khatiang chuan han tih a, tawngkam mawi lo leh nu leh pa te chung tlak ar maia han biakna te, nu leh pa te han rin te, nu leh pa te han tih leh deuh bawng bawng te kha i thianghlimna kawng a ni lo a, chu chu Lalpa Pathian fate tena kan tih ve tur a ni lo a ni tih kan hriat a tha ang a. Tin, chumi ah pawh chuan nu leh pate khanin kan nu leh pate leh u zawk te pawh ni sela i tih tur an tih chuan kan ti mai tur a nia. Amaherawh chu Lalpa Pathian thupek leh dan kawngina i a kaihhnawih tel loh, a do tlat si ang zawnga thil ti tura min tih chuanin chumi ah chuanin kan hnial tur a ni. I pa leh i nu chawi mawi rawh tih te pawh awm a, tun kan parasa pawh ni sela i mi mitinin in nu leh in pa in ṭih tur a ni tih a nia. Nu leh pa te ṭih a nia chuan Shabbat a rawn sawi leh a chumi zuah Lalpa Pathian a ni leh a ni. Nu leh pa te aia chungah pawh khan Lalpa Pathian a awm a ni. Kan nu leh pa te chuan kan tana ṭha lo tur chu anmahni thiamna leh hriat phak tawkah chuanin I min ngaihtuah puiin kan zawh rual lo te pawh min tih tir lo ang a, tin chutiang bawkin sakhawnna ah pawh theih phawtawp min chhuah pui ngei ang. Chutih rual chuanin thahnem ngaih ngaihna kawngah pawh thil tihsual palh leh i zirtirna dik lo te pawh in pek palh thei a nia. Chung te pawh chu a lo awm palh chuan keini thalai zawk ten kan hria nih chuan ka nu ka pa chutiang khatiang chu a ni lo asin tiin kan hnial ve kha a ngai a ni. I nu leh pa te thu tih a zawma kalpui zel tur a nih rual rual khanin Lalpa Pathian thu hmanga nun dan kawng a nih loh chuan khalai khan kan hnial ve kha a ngai a ni tih helai kan Prasa Rison bung 19 chang thumna atang hianin a zir theih bawk a. Tichuan milem lamah milem lamah thla suh ula tih te, milem chhun Pathian insiam hek suh u tih te Zir tham deuh mai a awm a, helaiah pawh hianin i keini Mizorama awm a bik takin Kristian za a za inchhal lui ngat mai ram atanga pianga sei liana nun hmang chho kan ni a. I kan tura mithiam ten heng thil pathum hi in bawh chhe hauh lo tur a ni tih an nei a, chung chu uirena te, milem biakna te leh tualthahna te a ni ta. Chung thil pathum te tih ai chuan mahni nunna pawh i enge mahni nunna lak niin ka sawi sual tep a. Chung thil pathum te bawhchhiat ai chuan an mahni thu min pe a ti lui ti lui tura bawhchhe tura min ti tu te pawh khan min tihhlum pawh tum hial mah se Khas ve Khalil a i kha pawh kha martar kha kan ngampui thap zawk tur a ni. Engvangin maw kha thil kha a hremna leh i a bawhchhiatna kha a san em avangin chung pathum zingah chuanin keini tana i har deuh mai a chu leh kan thianghlimna kawng kan zawhna atana hriat tur pawimawh deuh mai chu i tualthah chu tuartu an awm a, kan sawi keimah phei chuan ka sawi ngun tawh viau in ka hre hemi hi thil pawimawh tak a nih avangin han sawi nawn leh thin ila. I tuartu an awm a ni. Tual kan thah chuan tuartu an awm a, zel tan theih te pawh a nia, khawtlang ensan theih te pawh a nia, nula tlangval nu leh pa tan pawh ni se la, he khawlaiah reng reng hawi ngaihna lek i hriat loh theih khawpa thil zahthlak leh tuartu awm leh mahni tan pawh kan tuar theih thil he khawvel tisa thilin a ni ta a ni. Chu chu ni vang chuanin miin kan bawh chhe em em lo a ni. Chu tualthahna kawng thisen inchhuahna kawngah chuanin chuanin I ui rehna pawh lo ni se la, mi nu emaw ui kan ui reh a, mi pa emaw kan in ui reh tir palh chuan i a hming chhiat thlak em em mai a, i tuartu an awm bawk a, i keimahni pawn kan tuar bawk a ni. A nihna takah chuanin zahna namen lo kan kan tawng bo bawk a. Chumi ni vang chuan mi tam takin kan bawhchhe lo va, i chumi kawngah chuanin fihlim pawh a lo awl deuh a ni. Amaherawh chu enge la bang ta kan tih chuanin milem biakna kawngah hianin keini Benei Menashe te kan fimkhur a ngai em em a, milem biakna ram a ngial ang ana biak hlawm tawpna ram ni lo mahse Avodah Zarah milem rawngbawlna dang Lalpa Pathian rawngbawlna pangai kawng zawh lo za a za inchhial ngam ngat mai te awmna rama awm kan lo nih avang khanin chung mite tih dan leh kalphung anga lo pen te, engemaw an thil tih huau huau sakhaw dah serh leh sang thil engemaw tihna kawnga lo pen te kha thil awl tak a ni a ni dawn a. Chung thila kan lo pen chuan thianghlimna kawng atang khanin kan lo peng dawn tihna a ni a. Tah chuanin eng engvang taka chumi chumi bakah chuan kan pian kan sailna kan awmna hmun avanga bawhchhiat palh awl a nih bakah chuanin kha thil kan bawhchhiat khan. Tisa thil takin mihringin kan tuar lo a ni tiin han sawi ta ila. Chuanin milem ka biak avang khan thenawm pain a tuar lo va, kawmthlang pain a tuar lo va, khual khua khawsarih dana ka ka unaupa pawn tisa thilin a lo tuar lo a ni. A rilru chu a na mai thei. Mahni pianpui unau leh chhungkhat laina thianrual tha tena milem an biak a, Zaimsa khua chhuahsanna Pathian rawngbawlna kawng ni lo Avodah Zarah rawngbawlna kawng dang Pathian biakna kalphung ngil pangai zawh lova thil danga han pena kha min rilru nat pui anga, amaherawh chu tisa thilin an tuar lo a ni. Tin, tuma hriat loh pawhin i Lalpa Pathian chuan a hre dawn ngei ngei a kha chu chiang sa ni se la. Khatiang chutiang anga puan i pindan kil thimah pawh milem biak thei a ni a. Chutiang a nih avang chuan hetah mi u ama te emaw engemaw thilah mi inneihna chhungkhat laina te inneihna thilah te emaw khawi emaw kan lo va kal khan kha rawngbawlna dang an tihna hmunah khan kan lo kan lo va in tal luh chuanin i thianghlimna atang khanin tlemin kan peng dawn tihna a lo ni ta. Kan peng mai piah lamah thianghlim lohna kawng kha kan zawh dawn tihna a ni ta. Chumi ni vang chuanin i helaia milem biakna tih chungchanga hi khalaia kan rawn sawi lut ni se la tih kan fimkhur a ngai em em a, thenrual tha te, chhungkhat laina tam tak te Kristian sakhua min la chenchilh tu bai tui tak tak te pawh min suah hnai thei tu te i kan leh kan chheh velah te an la awm dawn si avang khanin helai chhung thilah hianin kan fimkhur a ngaihzia tun kan parasa atang khanin zir leh tur ni thei se la. Tichuanin i Shabbat serh chungchang leh ei leh in chungchang kha tlem han sawi lut leh ta ila thianghlimna chungchang bawkah Judaism sakhua kan lo awm ve tawh nih chuan tu pawhin Israel fate tana ei thiang leh thiang lo chu Torah Bible kan chhiar atang pawhin kan hre thei ang a, a ketin kak, thel re thial, thil ei thial nawn tih te, lui lam sa ah i phuhlip leh leh pangparh nei kan tih ang chi te, i thlawk thei chinah tih te, tin rannung a va a va a vak chi te, thlawk thei te, a sawt thei chi te ti hrang hrang ei thiang lo chu kan hre chiang dawn ta ti sawi tam lo ta mai ila. Amaherawh chung kan ei thiang dik tak chhungah pawh chuanin thianghlimna kan vawn a ngai a ni. Engtiangin maw kan tih chuanin miin chin tawk i ramri ri chin kan insiam a ngai a, Chu kan han sawi chho kan han sawi chho zel ang a, i enge thianga thiang lo kha thil pakhat pawhin pawimawh deuh maiah kan rawn lut tel turah ngai ila. I chaw pawh ni se ei a thianga orange kan tih kha bukfai zo buh maw zo buh changruma kha. I chutiang bawkin bai pawh ni sela ei a thiang a ni, thiang sa a ni, Mizoina kan ei thin hrang hrang Judai zin dana ei thiang pawh tam a ni. Amaherawhchu lutuk lakah khanin I kan in sum a ngai a, kan puar viau chuan awmte nuam lo anga Pathian rawngbawlna kawnga arvit tur, sakharit tur, min kha tur, eilim chhiar tur, ei puar puar leh fana kan tih zawhah pawh ni sela Pathian rawngbawlna kan chet phung thin rengah Pathian rawngbawlna a tel miau avangin chu Pathian rawngbawlna kawngah chuanin puar luat tuk nemina thil kan tih chuanin in control a lo har a, thatchhiatna te rawn kal a, mut chhuak te emaw zawina ih zawmthawtna kha a rawn kal thin a ni. Chungah te pawh chuanin min thianghlimna kan ngaihtuah ngai ang a, chutiang ang thianghlimna ei leh inah pawh nei thei tur chuanin engke nge kan tih ang? Enge ka ka lut tur kha? Enge ka ei tur hi eng atan nge? Engvanga ei tur nge ka ni? Chiang deuh mai a lang thei entirna han pe ta ila, thei thur ka va chak e kan tia, cheng ke ka maw tengtere emaw kan ei a kan hawp theuh mai chuanin mawng a put tlang nge nge ni? Chu chu engvang maw? Ka thil ei tur chhana kha enge thianghlimna kawng zawngin ka ti em? Va kha ka sawi veng a, ho lam hria kawl nia va rawng, ho lam bure peri ha etz Adama ka sawi ang a, ei zuah pawh bra kha nefashot emaw pawh ka sawi ka sawi mai ang. Amaherawhchu kha mi kar chhunga ka ei leh in tih danah khanin ka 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 vawm luh tawk ka ka vawm luh thinah khanin chin tawk ka nei loh chuanin hrisel lohna he ka thil ei tur hi eng atana ei tur nge ka nih? Ka rilṭam avanga ka chak phuhrukna ringawt zawng ka ngaihtuah chuan, Ni e, chiang sa, kan rilṭam chuan kan ei tur alawm, kan chhawl a hal chuanin kan in tur alawm. Amaherawh chu tunge chhawl hal vanga zu in ngai maw? Tunge hriselna atana zuk zuk leh hmuam ti ngai? Khawnge ka tunlai chu ka khuh kherh kherh mai, ka nuamsam lo riau mai, ka kua tha lo dawn aniang. Tin tunge zial te zu ngai? Khawnge ka pum hi dam deuh hlek se? Chu zu te han in teh ang. Kan ti ngai lo a ni. Kan ngaihtuah chian chuanin thianghlimna kawng min kan ngaihtuah a, eng atan nge Lalpa Pathian rawngbâwl tura piang kan ni a? Lalpa Pathian rawngbâwl tura piang kan nih kawngah chuan ei leh in te pawh kan mamawh, hna te pawh kan thawh a ngai, he khawvel tisa thilah kan inhlang fak ve pawh a ngai. Chutah chuan he khawvel tisa thil atang, he khawvel tisa thil chu chawi kangin, chawi sangin Pathian rawngbâwl nan kan hman a ngai a. He khawvel thil engkim Lalpa Pathian ta nia, te hi lamah engtin nge kan hmuh? He khawvel leh a chhunga awm zawng zawng te hi Lalpa ta a ni, a chhunga awm te nen hian kan hmu ni chu. Tichuanin chu thila chu Lalpa Pathian ta chu kan tan kan ti thianghlim anga, brakha kan sawi anga, tichuanin kan fanghma no ei thei tawh a ni chu. Chu kan fanghma no ei hmak hmak thei tawh karah pawh chuan chin kan insiam a, i Hriselna tur atan ei ka ni em? Enge ka hri ka hrisel a ngaihna chhan? Pathian rawngbâwl turin ka hrisel a ngai lo. Ni lo se mihring hi kan dam reng a ngai hleinem. Lalpa Pathian rawngbâwl tur ni loin. Lalpa Pathian rawngbâwl lo hnam leh mihring chu engtin nge an awm? Lalpa Pathian malsawm loh mi an ni ni chu. Keini chu Lalpa Pathian malsawm duh mi, Lalpa Pathian rawngbâwl duh mi apianga sei lian a tum chho a kal vawiini thlenga hun hmang kan ni a. Chuti nih chuan thianghlimna huanga kan zuan luh dawn chuanin eng hi nge ka ei in tur? Vawinia nghapih ei te kan lo la awm mai mai angin thil tih chi loh lo a ni chu maw? Tin, nghaum te emaw thil hrang hrang Mizoina kan duh dan erawh hi chu kan pi leh pu nu leh pa atang tawh kan lo tih than a nih vangin sim erawh chu har a. Amah erawh chu thianghlimna atang khan kan han ngaihtuah chuanin eng atana ei tur nge kan nih? Ka puar leh fanna tur chu ka ngaihtuah a ngai a, amah erawh chu a hrisel em? Ka tana a hrisel loh chuan thianghlimna kawng kha ka zawhpui thei dawn lo tih kha kan chiang leh em em turah ngai ta ila. Tichuanin Shabbat serh chungchangah a rawn lang leh a, Shabbat serhah pawh ni sela he khawvel miten Shabbat serh tam tak an awm a, chutah chuanin an serh ve dan chu an chawl tawp a, ni dang an tih thin ang te an ti lo a, keini Zion sakhaw huam tirtu chuan Shabbat serh dan kawng hrang hrang I kan zirin kan nei a, tih dan tur hrang hrang kan nei a. I miin i Mizoram chhungah ngat phei chuan a dik tak chuanin Giur hma inhnem nan kan hmang a, a tu mai te pawhin a tlangpuiin Israel ram kan la thleng hle ni hleinem tiin inhnem nan kan hmang a ni. Amaherawh chu khalaiah khanin keimahna ka thatchhiatna leh ka zawmthawtna leh ka peih lohna kha chance ah ka la em? Ram thianghlim chu tu pawn thlen kan chak theuh a kan la thleng ang Hashem zarah. Amaherawh chu ram thianghlim a tih tur chauh a nghak a, keimahni thatchhiatna hmachhuana Giur ka la ni hleinem kan tih chuanin Israel ah pawh a tih peih awm lo a ni. Chiang lutukin a hmuh theih, mi tam tak thiante pawn an hmu an sawi a, Mizoram a ti peih lo kha chuan kan lo ti peih lo tlang deuh nge nge ni an ti mai thin a nih chu. Chuta tanga chiang reng chu enge kan tih chuanin mi ina i nakin hun atana Lalpa Pathian thupek leh dan kan dawn te nakin atana kan khek chuanin nakin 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 zel a ni mai ni. Tuna nih loh chuan engtikah nge ni ang? Tuna ka ti a, ka intah hriam ve hreuh hreuh kha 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 chu thila chu Keimahna ka intuai hriamna ram thianghlimah Giur ka nih hnuah chuanin zir chu tawp chin a awm lo. Amaherawh chu a taka zawm nghalna tur hman a nih tawh avangin Mizorama haw dua ka lo tih that theih loh thila kha thawk leh khatah a tih thut theih loh a nih chu. Han ngaihtuah ila zuk leh hmuam ti te pawhin vawi khatah i doctor in i tana hrisel lo i tih leh chuanin tawng thi che loah i tih ni lah lahin i thi palh mai ang tih pawn an la ti hram hram a nih chu. Vawi thawk leh khata thil sim har zia leh i mahnina kan chin dawk lak kan neih tawh sim a har zia chu hrechiangtute kan nia nga zuk leh huam lo ti thin te Mizo te chu kan lo nih tlangpui avangin tin chutiang kher loah pawh ni sela mihring mizia chungchangah pawh ni sela chuvang chuanin Ram thianghlim kan thlen hma pawn ni sela theihpatawp kan chhuah anga, theihpatawp kan chhuah chung pawha tih theih loah khanin tu pawh kan thla muang ang. Lalpa Pathian chu tih tur a ni kha, thilah khan hlauhtawhna kan neih a rinawm lo a ni. Theihpatawp ka chhuah a, inkhawm turin i Sabbath ni ah ni sela lirthei a kal a lo ngai palh a nih pawhin a eng kha nge dan leh dun kha kan hriat a ngai ta a nih chu. Chuvang chuan Sabbath serh tur kha ka duh leh duh loh chinah ri ka insiam ve tawp nge nianga Keimahna theih patawp ka chhuah chung pawh ka tih theih loh chinah khanin kha thilah khan ri a awm tih kha kan ngaihtuah lo ngai ta. Chuvang chuan mihringina kan duh leh duh loh, keimahnin a nuam kan tih leh tih loh kawng ringawta ri kan kham a, chin kan insiam chuanin thianghlimna kawng atang khanin kan hla dawn lutuk tih kha thil chiang reng a lo ni ta a. Tichuanin Parashat Kedoshim-ah bawk sawi chho zel ta ila, ruk in ru tur a ni lo tih kha kan hmu leh a ni. Helai hi pawimawh deuh mai, helaia dati te pawh hi kan hmuh chin erawh chu a la tlem a, amaherawhchu kan thiante helai lo thleng hmasa tena an sawi kam liam kan ngaihthlak ve ah chuanin mak an ti thin a ni, kan Rabbi te ngei pawhin I chu chu mimal indemna leh tuman lo la na lo ila hei hi kan zavaia Pathian rawngbawlna kawnga kan inchawisanna atan i lo ni sela. I rukin ru tur a ni lo tih a nia. Tuman ruk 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 chu kan duh lo a ni. Chiangsani thupek sawmah pawh a awm a ni. Ruk ruk chu a mual fo a, Judain sakhaw huang pawn lamah pawh ni se ruk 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 chu mitinin i an duh lo a tha an ti lo ve vek a ni. Amaherawh chu Judaism sakhuaah hianin Torah danah hianin ruk ruk hi chi hrang hrang a awm a, Torah mithiamte hrang hrang hrilhfiahna te pawh a awm a. Amaherawh chu kan sawi duh a chu i kan hriat tlangpui tho ni se atangin han chan ta ila. Lalpa Pathian ta vek a ni he khawvela thil engkim. Amaherawh chu Brakha te kan sawi a, a nih dan tur ang thlapa kan tih khan kan ta a ni. Tichuan kan ta a nih chuanin kan ei thei a, brakha kan sawi chuanin tui ka in dawn a, thingpui, coffee, ka lo in dawn pawh ni sela, tunah ka in dawn a, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam sheakol nie bidvaro ka te ka in ta a ni. Tichuan a in chhungah pawh ni sela a tawpah enge brakha sawi ngai? Nefashot sawi a ngai ni. Nefashot sawi tur pawh khanin dan leh dun a lo awm leh a, engtiang anga tam nge ka in a tih kha ka ngaihtuah lo ngai ni chu. Thingpui sa tak ka in dawn pawhin ni sela, ti a tirah Brakha chu ka lo sawi anga, amah erawh chu minute li chhung vela ka in zawh hman lo a sa a nih chuanin a tawpah ni hmasawt kha sawi a lo ngai leh kher lo a nih chu. Chutiang chu min kan zir chian a lo ngai ta a, i kir leh ang ruk ruk a ka peng thui dawn tlat. I kan chian sa em em a chu Ei leh in tur pawh ni sela, ka thawh chhuak ka lei pawh ni sela, brakha ka sawi loh sawi a ka ei zet ka ei a nih zet loh chuanin Lalpa Pathian hnehna mi Lalpa Pathian ta ru ang ka ni tih kha kan chiang tlang a ni. Tiru, amah erawh chu kawng dangin han ngaihtuah ta ila mihring i thilah i mipat hmeichhiatna kawngah han sawi ta ila i mi tam tak kan tlukna te pawh a lo ni thin ang e he thila hi. I Mizo ah chuanin tun hma atangin ruk ruk a bul tan kan tih kha maw? I kan nu leh pa te kan pi leh pu te pawn a in ru chawn chawn mai thin a nih kha, a in pawt lui lawp lawp a, case erawh chu a nei chuang lem lo va, hmeichhia khan lo tang ve satliah mai mai te pawh a ni mai thei a, amaherawh chuan hre lo a, mi hrang hrang in ruk dan te erawh chu amaherawh chu Chu thilah chuan thil pawimawh deuh mai chu i Israel fate chu thupek pakhat pawimawh deuh mai enge kan nei kan tih chuan chi thlah nei tura thupek kan ni a, a bikin mipa te ah lo thlir bik bawk ta ila. Nupui i fanau nei tura thupek kan ni a, fanau nei tur chuanin nupui pasal kan innei a ngai ni chu. Chu nupui pasal kan inneihna kawngah chuan engtiang angin nge kan inneih thin i Kan hun liam tawh deuhah khan Mizoramah pawh innei nupa tuak insiam te, innei tawh innei tha leh te pawh inawm nualin kan lo hria, thlalak lamah te video te kan lo hmu a, nupa tuak thar te khata innei te pawh mazal tawk kan hlan leh hnuhnawh ni sela. Tichuanin I chutiang anga Lalpa Pathian rawngbawlna kawnga thupek mitzvah hlen tur pawh chuanin dan leh dun a awm a ni. Ka he zungbun hian kan pu Mosia leh Israel fate danin ka tan ka ti thianghlim a che kan ti a ni. Ivritin i kan chhiar bawk a, Harei at mekute shetli betabaat zo kedat Moshe ve Israel kan ti a ni chu. He zungbun hian kan pu Mosia leh Israel fate danin ka tan ka ti thianghlim a che, midang tan a ni lo, midang tan khawih ve thei a ni lo. Chutianga kan tih thianghlim hma chu muk che hlawm tawp an ni mai ni chu hmeichhia kha. Khawih thiang muk che chu enge kan tih chuanin khawih thiang lo, engvanga khawih thiang lo maw kan tih, ka vak khawih khanin ka bawhchhiah ta viau tihna lam ni lo, a zel zel kai enge pangti lum a indeh ther ther tawh chuanin A kai thui thin tih kha i kan hre thui anga upa te phei chuanin. Chuvang chuanin Lalpa Pathian mit i thupek kan hlenna kawngah khanin nupa tuak i han insiam a, kan pu Mosia leh Israel fate Juda dana inneih hma khan thil lo tih palh a kha ruk ruk a ni thei angem tih kha. Chiangsa Mizoah chuanin ruk kan ruk dan kha chu a hmeichhia khanin i lo rem ti tho mahse Mizo tawng chuan nupui ru a ni. Amaherawh chu khalaiah khan Torah danin engtiang angin nge ruk ruk a lo kai theih tih kha an sawi ta ila. A nih theihna dana chu sawi leh sawi nu then chuan inman thiam tawng a sawi tawh chinah pawh khan ni se la. Kan Pu Mosia leh Israel fate danin ka tan ka ti thianghlim a che tih a neih loh neih hma kha chu kha hmeichhia kha mipa kha ka ta ni lo, ka tana tih thianghlim a ni lo, ka tana thianghlim a ni lo. Chumi nih chuanin inngaihzawn lai khan amah kha mipat hmeichhiatna va hmanpui lo pawh ni la, amah ah kha amah atang khanin nawmna i va tel thei lo. Inkuah a maw, infiam a maw, inmalis a maw pawh ni sela inzut ka chal a na, ka nghawng a na, ka ban a na, min lo hmeh teh, ka chawn a khang vawiin ka hnathawh khang zawng zawng kha kan Pu Mosia leh Israel fate dan thianghlim mawnga hmanga zungbun kan bun tir ka tana ka tih thianghlim hma chuanin kha kha mi ka tih thianghlima brakha te nena tih thianghlimna ka tana thianghlim tura ka lak luh hma kha chuan ka ta ni lo. Brakha ka la sawi lo. Tunah thingpui tui ka in dawn a, brakha ka sawi lo ka in pawp a, ruk ruk a ni. Chutiang chiah chuanin nupa tuaka kan insiam hma pawha mihna kan lo kawng dik lo kan lo dai a, mipat hmeichhia tenna te kan lo hman palh chuan kha thila kha a ni ruk rukna chu chiang lutuk a nih chu. Chuvang chuanin mitinte he mi kawngah hian kan fimkhur a ngai ang a, chutiang anga ka tana ka tih thianghlim ni lo chu enge ka chibai a tulna? Kan Mizo dan alawm kan tia nu leh i nu leh pa pitar putar pawh ni sela e tah tar khup bih tawng mawi lo ni lo sela kum 180 a upa pawh lo ni se hmeichhia ka chi i ka tana ka tih thianghlim a nih loh chuanin ka chibai ngawtna tur a awm lo nih chu enge a chhan kan tih chuan hetah tu hmeichhia te i tumah kai thei an ni a thlabi chhiar te an ni a chu chu an thlabi chhiar hunah pawh chuanin An i mikve te an lo inti thianghlim a, mikve te an inti thianghlim zawh hnuah chuan tu tan nge thianghlim? A pasal tan a ni, i tan a thianghlim ve lo a ni chu. Ka thenawm pa nupui kha mikve inchia thianghlim avang khanin ka ti bai thei lo, ka tan a thianghlim a ni lo. Amah khan, a pasal khan ama tana a tih thianghlim a ni, midang tan a ni lo. Chuvang chuanin khalaiah khanin miina hemi a nawmna kan lo va tel kan tih ah khan mawi lo zawngin a tun lo la lo kul a. I mipat hmeichhiatna chu a kawk em em rualin i kha thilah khanin kan lo va fawp a maw tunlai mi tam takin dan leh i tih chhan leh a tur ve rengah kan nei a, ngaihzawng kan nei a, kan star zawng te kan nei a, kan kuah a, kan in chul nel tuk tuk mai nih chu. Kha kha ruk rukna chi khat a ni tih kha kan hriat atan ka rawn tarlan duh vawi zanina pawimawh em em mai chu ni ta se la, sawi leh sawi hnu. Chu chu min kan hriat thian chuan nu leh pa te pawhin kan pa te, community hruaitu te pawhin, khazan pawhin ni se a tu te mai pawhin chhungkhat nu leh pa, u leh nau kan inven tawn a, chu thianghlimna kawng zawh tur chuanin sawi tawh sawi zawh chiah thu ah khan ni se la, i Lalpa Pathianin ruk ruk a phal hlei nem. Ruk kan ruk chuan kan thianghlim lo a ni. Thianghlimna kawng atang khan kan peng a ni. Thianghlimna kawng atang kan peng chuanin thianghlim lohna huangah i kan dai lut, kan zuang lut tihna a lo ni ta. Chuvang chuanin miin i Lalpa Pathian rawngbawlna kawng theih pa tawpa a ngaihtuah ve a ngai a, tute pawhin Zaim sakhua mi thar kan ni a ni maw, mi rei tawh kan ni a maw, Ivrit kan chhiar thiam a maw, Ziak leh chhiar lamah pawh kan kan lo pachhia pawh ni sela, kan thiamna leh kan hriat tam leh tam loah khan Pathian rawngbawlna chungchuanna a innghat lo a, keimah ina ka tih ve theih tawk, ka chhia leh tha hriatna thiang ka hman tur hmang ka hman dan ka hman theih hmanga Lalpa Pathian rawngbawlna atan eng chen chiah nge ke ka pen a, ka peih chin nge ka tih a, ka theih tawk chin tih kha ngaihtuah ila. Tin a sawi kan sawi tawh hnu Shabbat i serhna chungchangah haw duah pawh a awm a, kha leh chen kha kan awm a pian tir atangin keini pawh ni sela. Hashem zarah Israel kan thleng a, khang hun is Mizorama hun ka hman tawh zawng zawngah khanin nitin kei pawh ka inchhut thin a chu ka peih tawk nge nianga i ka theih tawk tih kha ka inchhut thin a ni. Vawi duai lo chu ka tuin ka bawhchhe ngun lutuk. Amah erawh chu kha thila kha min ngaia ka neih tawh a i ni e chiangsa a harsa thingtlang a ni maw zawl khawpuiah pawh ni sela a ni ang tura lo serh ve chu thil har a ni. Amah erawh chu miin theih tawp kan chhuah a, ka peih tawk nge ka theih tawk tih kan hriat chian chuanin i Lalpa Pathian ṭihna, nu leh pa kan ṭih tur a nia, Lalpa Pathian pawh kan ṭih tur a ni, kan hre ṭhin a ni. Amah erawh chu chu mi chhungah chuanin keimahna. Ka awmna hmun leh ram leh khua leh tuina a zir loh avanga ka tih theih loh nge nia keimah in ngaiah ka nei tawh a, ka ti thei lo chung chung pawh hian Pathian ṭihna leh Lalpa Pathian ṭihna leh enge timna nei miah lo khan ka ti em tih kha ka inngaihtuah ngai ang chu. Miin thil vawi thil sual vawi khat kan tih chuanin i kan hlau a nuam pawh nuam lo pawh kan ti a ni. Amaherawh chu a lehpekah kan tih leh a, a lungthu kim meuh a ka tih tawh chuanin i miin ngai ngaiah kan nei tawh a, ṭihna leh zahna rilruah a thawk tawh vak lo a ni chu. Chuvang chuanin Pathian rawngbawlna kan awmna hmuinna zir loh avanga kan tih theih loh anga lang pawh kha ni se la, Lalpa Pathian hnenah ngaihdam kan dil tho a ngai a, i kha thilah khanin i nuam lo tihna, Lalpa Pathian ṭihna khawp ka thil sual tihah pawh timna kha ka nei a ngai ni chu. Chumi chu min kan nei a ngai a, ka a lehpekah pawh ka tisual leh dawn i he thupek hi ka zawm thei leh awm lo mang e, a nula rim nan lirthei hi ka chuang leh mai awm mang e, Shabbat ni a kut ni vang kha pawh ti ila, kha ni ah khan chu bak ka siam a ngai tho, a lehpekah pawh i bawhchhe leh dawn ang pawn in hre tlat mah ila, ka tim a ngai, Lalpa Pathian ka ṭih a ngai, Lalpa Pathian hian a ngaihdam ka dil a ngai, ka thil tih kha ka bawhchhiat kha a sual a ni, a ṭha lo a ni tih kha ka ngaihtuah loh chuan ngaia min kan neih tawh chuan michina kan sawi tawh ang khan Mina ngaia kan neih tawh chuan a bulah tih hma ah khanin Pathian rawngbawlna kawngah thianghlimna kawng kan zawh a ngai a ni. Chuan hetah a rei tawh em aw ka hre lo a ka sawi mial mial mai a, i bengngawng an chhe loh loh tur, bengngawng chu an chei loh loh tur a ni lo tih te han ngaihtuah chuanin nizanah kan sawi tawh a, han sawi leh tho ta ila thenkhatin kan ngaihthlak loh takin Hemi ah pawh hian thianghlimna kawng hi Lalpa Pathian thupek he Torah chhungah hian engtiang anga lo inphum chiah nge tih kha tlemin i rawn sawi belh leh ila. Bengngawng chu chiang sa, an chhia pawh lo lawh palh ni ila a hre dawn lo a ni. A hriat loh avang khan an chhe lawh lo ka ni lo a, a hriat loh avang khan tih kha Hrethiam lo pawh sela. An chhe lawh a nih tawh chuan i chiang sa a sual a ni. Ka dinhmuna kha bawhchhiatna huangah ka zuang lut tihna a ni. Tin, kan tawng hrethiam lo pawh, bengngawng kher lo pawh ni sela, i ka tawng entir nan Ralte pa ka nia. Ralte tawng thiam thiam lo hnenah khanin emaw vaipa kha Ralte tawng khanin an chhiah loh ila, hmel chhe varung te han ti ila, Thi puar rawh, han tiang chi tawngkam chhe tawk mai te han ti ta ila, a tawng ka tawng awmzia kha hrethiam lo mahsela ka thu sawi ka thu chhak chhuah tawngkam chhe tak mai a kha an chhia ni nih chu. He pa hei chu a tawng thei ngei mai i rawn tel ve tawh lo chela thang kan han tiang chi te a duh leh ani hi chu chutiang khatiang chuan ni daih sela kan ti a. Kan thusawi hre pak hre phakah khan kan awm lo, an awm lo a ni. Chu pawh chu an chhe lohna huangah khan a lo lut thei tho a ni chu. Chuvang chuanin ka tawnga hriatthiam vang emaw hriatthiam loh vang lamah khan a innghat lo va, vaipa pawh an chhia ka lawh thiang thiang chuang lo va, dum ka pa pawh ni sela an chhia ka lawh thiam chuang lo a ni. A chhan chu engmaw? Ka tawnga hriat loh avang khanin an chhia ka lawh ngawt thei lo tih kha sawi thui ta lo ila. Chuanin phuba lak, phuba i la tur a ni lo. Min engvangin nge phuba kan lak thin? Kan thinrim vang a ni. A hlawmpuiin sawi lah thinrim a thiang lo bur. He khawvel thil engkim mihringin kan tawn chinah pawh ni sela, eng kawng hawi mah hianin thinrim a thiang lo tawp a ni tih kha kan hriat a tul a. Amaherawh chu thinrim thian hun a awm, han ti leh thung ta ila, chu chu ka rawn sawi fiah leh deuh ang a. Thinrim loh tur, thinrim theihna tur chance a awm lo. Mahse, thinrim tul hun a awm. Eng hunah maw thinrim tul thinuk an tia zirtirna kan pekna atan naupang i bawihte ka tihpalh kan tia. An sual leh an thu an awih lohna ah pawh ni sela, nu ka nu leh pa hian he thil ka tih hianin an duh lo a ni, thil tha lo ka ti a ni tih an hriat theihna atan Thinrim awki chhete kan hruh kan chhuah ve te pawh a ngai ang a, nu leh pa te pawn ni sela kan tih a ngai ang a, i fate zilhauhna pawh ni sela, naute zilhauhna pawh ni sela, i community level a hruaitu chanchang te, khazan te pawn ni sela, i mipui in awpna chhungah thinrim awka ang mai han chhak chhuah te pawh a ngai a ni. Tah chuan thinrim a ngai, thin. Thinlung chhungril taka thinrima sur sung khawpa thinrim ni lovin tih kha kan hriat a ngai ang a. Kha thil tha lo leh thil duhawm lo thlengah khanin ka rilrua thinrimna ka zuk phawi tih em em na maia i hmai sen a maw ang deuh nghal hlawih hlawih duh khawpa ka rilrua a thawh tawh chuan kha kha thinrimna tha lo a ni ni chu. Amaherawhchu miin he thil a tha lo a ni tih hriain khawnge thinrim hmel hmangin lantir ila i in han ti ve deuh khap teh ang. Amaherawhchu ka rilru tak chuan thinrim lo mah ila, thil tha a chhuah theihna atan leh zirtirna inpekna atan an tih leh tawh lohna atan an thil tih hi thil tha lo a ni tih an hriat theihna atan tiin kan thinrimna i kan tih lan a ngai ni. Mahse, chhungrila thinrima hua leh vin hlawk hlawk mai lo khan i hetah sawi tuangin phuba i la tur a ni lo. Phuba thil an ti sual a, kan thungrul a, kan zilh hau a, i kan ti nghal awt awt a, kut te kan thlak let nghal a nih chuan kha thil kha thinrimna dik a ni lo. Amaherawh chu i helaiah hianin kan ral pakhatin thiur a neih laiin zawhna ei an nei a. Hmelma ten min rawn bawm ta se, kan chhang let dawn lo em ni? Chhang let ang. Arab ten pawn Israel te rawn bawm se kan chhang let ang. Mahse kha thil kha engvang nge nih kan kan ngaihtuah ngai anga ka chunga thil lo thleng kha, thil duhawm lo lo thleng kha, thil tha lo lo thleng kha tu tih nge Lalpa Pathian tih a ni tih kan ngaihtuah ngai anga engvanga lo thleng nge a nih, engvanga tawng nge a nih, engvanga ka hmit hmuh laia sawtiang thil tha lo ti Shabbat ni lo bawhchhia, Shabbat ni a zial lo zu maw, Shabbat incheina chanua lo taka lo inchei, engvanga ka hmuh tura Lalpa Pathian a rawn dah kher kher. Engvai nge kha thil tha lo kha ka hmuh tur leh ka hriat, ka tawn hriat kha ka rawn dah nge ni? Keimah khan zir tur ka nei ngai ni chu. Chu chu min kan hriat chian a, he khawvela thil thleng zawng zawngah hian Lalpa Pathian hnathawh tel lohna reng a awm lo ni tih hre chunga harsatna kan tawh te, thil dik lo leh fel lo inchhungkhur leh community-ah pawh thleng kha enge a chhan tih kan ngaihtuah a, mina chanvo nei pawimawh mipui kaihhruaina kawnga i hotu nihna chanvo chang te pawhin engtiang anga engvanga kan community hetiang zawnga i pachhe ta riau nge kan nih tih te kan ngaihtuah a. Chu chu thinrimna leh a ti dik lo leh a bawhchhia te indem lam ni lovin engtiang angin nge ka siam that ang, engtiang angin nge zilhhauna ka pek chhuah ang tih kha kan ngaihtuah a ngai a. Rilru taka thinrima huatna leh ei lohna ngei em emna hmuh sakhawmi inhmuh sakhawmi loh bik riauna ang chi te kha a awm thiang lo a nih chu. Chu chu i phuba i la tur a ni lo tih chungchang atang khan ka rawn sawi kuai lut ta deuh duah a. I engpawh ni sela i a harsa Pathian rawngbawlna chu Judaism sakhua chu dan leh dun kan ngah em em a, Amaherawh chu he mi kawngah pawh hian mina kan tawngkam kan fimkhur a ngai ang a, Deuteronomy a ziak te kan ngaihtuah chuan heng ka thupek leh ka dan zawng zawng hi in zawm tur a ni, in nunna turin, in nun khawchhuahna turin tiin Lalpa Pathianin Torah ngei min hrilh a, min vokhan bawk a ni. Chuti nih chuan Lalpa Pathian ina thu min pek chu keinin a harsa em mai, ka peih lo, a harsa lutuk a ni. Juda dan hi chu a khirh lutuk a, Israel fate dan hi chu a khirh lutuk a ni. Mihring ina kan zawm zawh rual pawh a ni lo tiin ngaihtuahna kan pek thui mai kha thil tih tih chi a ni lo. Engvangin maw? Torah vek engtin nge ziak kan hmu kha mai thei lo a. Heng ka thu pek cheu hi khan a har lutuk lo va, a hnaih hle cheu thu chuan a hnaih hle cheu ni. Kan vanah kan thlawh vang vang a maw, tuipuia kan zin vang vang a, kan va tih kher a ngai lo. Keimahni a awm a, kan duh leh duh lohna hmangin, kan chhia leh tha hriatna, duh than theihna thiang hmangin Lalpa Pathian rawng chu kan hawl mai thei. Tichuanin, Lalpa Pathian rawngbawlna kawngah chuanin kan thleng sang thei ang a. Chutiang ang ni lova mahni duh leh duh loh kawng a tha lo zawnga min kan hman a, E khai, hetah hi chuan Pathian rawngbawlna kawng a tel lo, hei chu khawnge, it's my life, kan tih mai zel kha thil tih chi ni lo ni chu. He khawvel thil engkimah Lalpa Pathian hnathawh awm, Fanghmir chungah pawh ro a rel, Zentel pa chungah pawh ro a rel, Vaipa chungah pawh ro a rel, Dumka pa chungah pawh ro a rel, Negro pa chungah khawih mi tute chungah pawh Lalpa Pathianin ro a rel. Chung mite chunga thil thlengah pawh chuan Israel fate vang a ni. He khawvel thil thleng engkim hi Israel fate avanga thleng a nihna chen a awm a nih chu. Chuvang chuanin mina. Kan chunga thil tha lo lo thleng te, nupui fanau, pasal fanau, nu leh pa, pi leh pu, u leh nau, kan chunga thil thleng engkimah harsatna kan tawk emaw, lungngaihna kan tawk emaw pawh ni se la, Chung thil lo thleng engkimah chuanin hei hi engvangin nge Lalpa Pathianin i ka mithmuhah hian, kan chungah hian, thenawmpa chungah hian, ka nu, ka pa, ka u, ka nau, community chungah hian engvanga thleng nge ni tih min kan ngaihtuah chhuah chuan lungawi lohna lampang zawnga la loin, E, he thil hi chungchuang zawka Pathian rawngbawlna kawngah hianin Ka invawrhsanna tur atan Lalpa Pathianin ka sual awm tawk reng a rawn dah a ni tih kan ngaihtuah a ngai ang a. He khawvel kan dam chhung zawngin Yatzer Hara thlem tu tha loin i min hual vel reng dawn a, min bawh reng dawn a. Chu chu eng atan maw? Lalpa Pathianin a duh taka a siam ve tho alawm. Ni ruk niin, ni ruk niin Lalpa Pathianin tha a ti em em a, mihring a siam niin. Engmaw tha ti em em chhan kan tura mithiamten an sawi ang sawi belh lawk ila. Mihring ina mihring a siam nia mihring chungchuang zawka kan invawrhna tur atan khanin Lalpa Pathian Yatzer Hara a siam tel a ni. Chu Yatzer Hara chuan min thlem ngar ngar anga a traffic, a duty a tih tur kha mihring mihringte thlem thluk kha a ni tawp mai ni chu. Chu chu a Pathian rawn bawl bawl ve dan a ni. A tih tur a hlen a ni ve mai. A sual Setana kan tih ringawt kha a tawk lo a nih chu. Khatiang zawng khan min kan thlir chuan a sual Setana kha Pathian rawngbawltu pawh ni lo. Engtik lai pawh kha chhiat duhtu khatiang zawng kha min kan thlir tur a ni lo. Amaherawh chu har har chu a harsa mai thei a. Kha thila kha Lalpa Pathian rawng rawng ka bawlna tur atana min vawrh sangtu tur he thil hi ka hneh a, ka thlem a, ka hneh a, min thlemtu hi ka do ka do hneh tur a ni, ka sual chhuah theih tur a ni. Ka sual chhuah theih chuanin Ka awm der der thei angem? Thei chuang lo. Thlemna pakhat ka hneh chuan thlemna a rawn kal leh zel ang. Sahuai pawh sahuaiin a thlak. Sazu lian deuh pakhat kan inah chawhmeh ṭhing zen ching deuh mai sazu a awm a, ka perh hlum a, sazu lian dang a rawn kal leh tho. Sakei an kap hlum a, sakei dang a rawn kal leh tho. Khatiang chiah khanin sahuai chu sahuaiin a thlak. Yatzer hara pakhat ka do hneh chuan ka tana I thil harsa em em mai kha ka tih theih chuan thlemtu ka hneh a, a tha a lawmawm. Mahse thlemna dang a rawn kal leh dawn tih kha ka inrin sa a ngai a ni. Chuvang chuanin miin i Israel fate chu Lalpa Pathianin a min hmangaih em avangin thupek dan leh duh tam tak min pe a, i chung thilte hmang chuan kan thlarau dinhmun chawisanga Lalpa Pathian i ang ni turin, Lalpa Pathian zia rang han ang tha turin thianghlimna kawngah Lalpa Pathianin phut thahnem tak i min nei a. Chu thil zira Lalpa Pathian rawngbawlna a i ngaihnam taka nuam ti tak chunga Lalpa Pathian rawngbawlna nei thei tur chuanin miin tun atangin Sialhawk atangin a ni maw, Sihphir atangin a ni maw, Aizawl atangin a ni maw, Zuangtui atangin a ni maw, khawi hmun atang pawn ni sela Lalpa Pathian rawngbawlna tur atan tun atangin tlem tlemin ke ka pen a ngai. Zuang loin chak deuha kan tlan chuan hnung atangin min min nam se kan tlu mai. Thil chhuih palh ila kan tluk a chiang nge nge chumi ni vang chuanin tlem tea tlem tlema hmasawn tuma i rahbi kan sawn keuh keuh kha a pawimawh ang a. Chung chu kan siur theih ni sela.